Chhang a den hmu lo mi nih cutin chhang cu an den tawn a si. Member zong an chuak ṭha ngai le nihin cu. Rian um cang ahhin cun kan hmabak kan ko i tlami cu kan hnehsawh kho ngai le members le an fel le. Cun hi ka hin chang an rih dan a hnga lomi nih hitin chang an rih tawn a si. Hitin a cungah an chiah le an thin der der. Mai kan vai nen si. Na van deng va cang la lo ma? Ông va cang cha hi na hoi le chan deng bak cang. Zapan hnu ah lo kau rui kha mat lo. Zel mai te a ti zel mai ko se. Tuah dar lai mai. An den dan zong hi an rang bak le an hnehsawh ngai si. Thaza rual an si le an thaza tuk sia la kan ti lai kan training kan pe hna si. Koya Koya hi ka lei in advisor to chairman an um le. Apo nga chike lei mi ni dik le ti. Apo nga chike.